le ngai thatu te chi bai le ve gule ahma za in he channel min lo hlut saka lo ngai thin tu te in zawa in lom thu ka shel chawa he channel hian ma azon zel theina turin khongai takin he channel a thon thu te hi min lo share kwa sak thin turin ka ngen chawani mana hian thingtlang kho pakhata chuan mi puite chu thlamuang tak le hlim takin an chenga ma se hunrei lo te kalta tang khan ram sa hlom tak le lian em chuan ati boy ta fo maya alandan chu arab omin anel lo hlia maya zan chu ache du hun ni in na thokhong tlai deuh te chu alo chang thina chu wangin zana chuan ma ni chawa chuak ngam tu ma an to lawani chu tiang chu thil dan ani lain zan khat chu na thok tu mi then khat te chu an na alak lo awangin khuwa thim chan po in an la ho man lawa ma si an hlawin an ril ru chu anwam to lo hle a nu pakhat chuan a chian te nena chuan heti hian a soya kan na hi kan la zo fel si lawa khuwa la chu athim chep to mai chi engtin nge kan ti ta kang ram sa hlom takha alo kalang ti ka hlaw e mai ati a bungro thiar mek tu nula hmeltha tak chuan athu soi chu alo shia a nena chuan heti hian a soita a engki ma thawe kalom lowa ho ula ke in kan la thoma bak te hi kalo chhun zom zelange ril runwam te win min ho san jo ati a papa kha chuan I tha tak tak ang mola na nula zai dam tak ini baka ite bok chi kharam sa swal tak kha itong pal the sin alo ti a Lana-i chuan min ngai tu ama te chu kan khobul vela cheng ni an soi ram sa chi bai tak chu a tak tak po karing ve hleinem chu baka lo tak tak po ni te reng se ka hlau chuang lawani nula chuan rang le thanga tak kani hi khuwa athim zual tak tak ma in kan na hi ka zo fel manin karing boka chu wangin ngai thatakin min hosan mai ro atili a Lana-i chuan midang te chu amang tha nu in ama chau chuan an hatho mek chu a chhun zom le ta ni Lana-i chu nula taima le huai sen tak mai ani a har sat na po lo thleng ma se huai sen tak a ma chon thin mi ani boka a tho puiten ho nu chuan bu iblian tak tak chu kudama chuan a thiar luta uluk takin arem khom zel boka cholawa a tho char char awangin reilo tia chuan a zo fel theita a chu mai chu ani lawa a ho ma chuan bungrua te chu arem fel le te a khomi ti ta na za chu a indik le thlap boka bu le thlaian ni za chu a chiar dan dana bu ipani le thlai dan ipakhat akim lo ti a chuak ta a chu makati hle a mani mai kha chuan alakim vek sia wangin thil diklau a ngei thi a sia a mi tu emo in an ru chuak ani aring ta a aru tu chuman ngei tumin ruam manna asiam ta ani chu tianga ngai tu hnu chuan an ei tur da khom na bulma ya chuan Lana-i chuan len mangin thang achiama a in pe fel hnu chuan ho tur ang takin akal chuaka thil dan en fia turin thingkung lian tak phena abiruta ni abe se ange hin engmo chen huwa chuan taksadum lian tak mai chu thom dim takin alokal dan dana film khur takin a han hoi kwal vela tu ma a hmu lawa wangin kudama chuan aluta a thlaeng tak nuaya chuan ei tur da khom na lam chu ding ti hlip chungin apan zela ma se budana ipchung bera a khoi vele chuan thanga chuan a ok da chat maya a in khai kang ta vu maya atlan chuak thei to bok si lawa mang ang takin a che chul maya ni che thoma siat vele chuan ami chan chu a ok ta ti sia in Lana-i chu la jing khai chungin in chunga chuan atlan luta athang kama ok chu ram sa chi bai le mel che takani ti a sheta a ma se Lana-i chuan a hlau mi alawa anne na chuan hiti hian soita a I han soi dun ngal ti ang nang hi kan kudama lo luta kan bule thlai te lo rutu chu ini ang mo min chang du lawani chuan khomi te ka wa punanga heta lo kalaman tur che in ka shilmai dun ani atita a chu vele chuan mi man chu alo au chuaka nilo khongai takin chu tiang chuan tilul chu ati chula Lana-i chuan ani chuan min han shilte engwangin nge khomi te ti hlau tur le kan ei tur te min ruk sak tur hian heta hian ilo kala atita a ami man chuan Lana-i chu heti hian shilta a dere ka kani a ni tam tak ei tur zongin ka wa kwal to a ma se atop thleng po in engma ka hmulawa ti chuan he thingtlang khoti takte hi ka lokal tlanga khomi te hi an taima in an thokrim em a
ei tur tam tak an chek khol ti ka shita a karil tram em awangin zana helai hmuna hian lu ru in khomi te ei tur da that te hi ka ruta thina ni ti in a soita ni Lana-i chuan derek atu choi chu uluk takin alo ngai thla a hnena chuan hiti hian a soita a oli a tha e ithil ti hi tu ma ka shil lawang ma se chumi aya chuan kudama hian namin thopui ve turani ang chu chu remi ti em ati a derek a chuan ole ka pome ma se jana chau ka pui thei don che ni a chan chu chuna chuan ni cha in ka vun a em kang vek mayang chu tiang hmel nen chuan helai hmuna hian ka local thei don si lo ishe thiamang chu ti ro ati a Lana-i chuan o ka she thiame ti pa in dereka in khaina shui chu azai chata na tho chu azir tir tan ta ni athira chuan dereka chu azai lovin a man tlak lo hle a kutin siam le zum takte chuan buipte chu atai thler zel maya chu ba ka theite chu a tham som pal le thina chu chuan a ti thin jimin a do theina in atlin talawa ei turte chu paidar vek atum tamaya ma se Lana-i chuan zai dam le do thei takin ti dan tura shila abeng dai thei sham zela thiam tir nge chu atum em awangin dereka chuan kudam chungan ha tho chu a thiam ve ta thuaya chuan a tha pu amang thiam sotin a chak to hle bokani Lana-i nen na an tho dun nu chuan dereka chuan Lana-i chu angai na tel tel maya a hmel thatak ba ka azai dam na le taimak na te chu angai chang hle zoi zo in ahmangai ni ti ain sheta ma se ama chu amel chat em awangin Lana-i chu phu in ain shebok si lawa chu wangin aril ro thil chu apuang chuak ngam lawani ti chuan atu ka chuan khomi then khate chu kudama chuan an local ve kudam chung chu bu ible thlai le thei tam takin alo khat vek mai ti an hu chuan makan ti in an lom hle an jinga pakhat chuan Lana-i hnena chuan hiti hian soya Lana ichunga hian kan lom tak zetani heng ei tur tam tak nen hi chuan thlasik chung zong po in thlaphan na tura om to don lawani hi izara ei tur kan hniang nar don hle mai ati Lana-i chuan keipo in zawai chunga hian kalome chuan khomi zong zong ti thorim na wang liaw liaw vin vo in hi thleng the kan ni ti ka shia keima chau ni lovin khomi zong zong te po hian fak an phu ni ati dereka chungchangi ro asoi langam lawa ti hian angai tu min champuina wangin dereka chunga kalom hle pokani zan in chu dereka tan ei tur tui tak ka chiamang ati chuti lai chuan ahnung lama changin mi tuemo in aron vuan thut maya Lana-i chu aphu zoka a han hoile ta chu pa chuan hiti hian soya Lana atopa topa chuan kudam chu ei turina khatta ni hi alum nan zan in chu kan chuak dun do na mi niang ati Lana-i chuan rut nang angram nei tu hi chu chun le zana po midang te ta na reng tur in ilain chuak tura min som hi thil ti chi lo tak ani sin ati rut a chuan engtin moi thi kan pui hwal chwa pui zo katum chu thil dik lawani do na mi alo ti Lana-i chuan ma se zan in chu ka buai lu tuka chu wangin ka chwa pui man lawang che ti in ru da chu achang le ru da chu ala be dong du chuang lawa kudamai na tho tur izo vek to ni lom ni engthil nge ti ila tum chewa ti pa in Lana-i chu ahan kwa thuak thuaka Lana-i chuan alo nam son wata poi ka ti hle mai rut ma se na dang tam tak tho tur kala nei tlatani min che thiam sha mang che ati ru da chu akal san tak ngala chu chuan ru da chu ati thin ur hle maya ka she thiam thei hau lawang ka thin rim tak zetani kharam samel che tak wang kha ni ti ka shia lom ti in ain shau sawak waka ti chuan Lana-i ti na chuan akal thale ngata chua puya tan asom non le ta ma se Lana-i chuan angai te bokin alo hnar le ru da chu a thin rim tak zet to Lana-i te in bula chuan biru in Lana-i che vel chu a en thlata ni reivak lawa chuan Lana-i chu ei tur keng chungin an in atang chuan alo chuak rudan dana chu chu mu chuan ru da chu a thin rim zual hle Lana-i chu a zui ru ve ta ngala Lana-i le ram samel chetak hlim takan in kom lai chu awa mu a thil mu chuan a ti thin rim em chu tiang mi hmel chelu tuk nen chuan Lana-i chu in nim nai lo se adua a chan chu an puila ni mai tur chuan
aming chiat pha a hlawani ti chuan ru ta chuan Lana-i le Derek ate in lai china chu ti chiat dan tur angai tu ata a chumini chuan Lana-i nei tur da khom na in a thlen hma in Derek chuan ama in hna alo thoka chuti lai chuan ru ta le a chia hlo pahnih te chuan an lo chang ru rana a engine lo lai tak chuan muthil na dam doin an thi a ni khoshilawa a omve le chuan shui shualin an phuar bitta a ti chuan kudama e tur theng khat chu an hnuk chuaka Derek aruk anga alan theina turin pona chuan an da dar nuai maya an ruam manna anga engkim an ti fel hnu chuan khomi te chu an kauta ni mi puiten lo thlen chuan Derek chu alo har tu a thil dan chuan ati shil hai hle ni in alanga mi puiten an lo thlir thap awang chuan azam hle a ru ta chuan heti hian mi te chu a shilta a in vai khan lo ente u heram sakol hi zana kan khwali avela wa kwala min ti thlabar thin tu chu ni hi voina khan thilman hotla ka zana ka chu angai thuta ti chuan kan ei tur lo julai hi kawanang chingta ni wan nei thlak takin midang aya kan sakna le huai sen na te kan fin na te wangin kan man thei hlawani hi ati a ru ta do phwa chop chuan Derek chu ati thin urta a asoi ang hi chu anemia alawanya o do ta suyani alo ti ve a asoi zui zel hlawin ru ta chuan alo chum tlupopa kha in lo mum o ala phangam le ngalani hi zaklo le lutuk mai ati tun tu na chuti lai chuan Lana-i chuan tholop hlop chungin chulai mun chu alo thleng ve chi a mi te hne na chuan heti hian soya Derek a hian hetiang thil hi ati lawang ti ka chiang ani khongai takin jing sham te u ati a apa chuan Lana-i chumak ti hmeltha ka en chungin heti hian azota a Lana ichunga hian enge thlenga engwangin nge heram sa hi itan tlat mai le ati a Lana-i chuan pa kut chu achela anne na chuan heti hian asoita a kathu soi hi dikani kapa heta hian ei tur rutura lokal ani lawa namin thopui turin keiman ka somzo kani ati a ru ta chuan ma se irin na churem changa mangin kan ei turte min lo ruk sak atumani hi eng ang takalom na chang shelo nge moni le in zawai khan local hnai ula heram samhmel chetak hi I hal hlum vat tiang u atile ta a chu vele chuan Lana-i chu Derek lampan chuan atlan vata an phuarna hrui chu azai chata I tha em Derek ti in a zota Derek chu alom lo hmel hle a Lana-i chu a ena heng zung zung a thlen chan hi nangma wang vek ani hi mi hne na min hmu thu soi lo turin min tiama ma se he pa hne na hian I lo shil le tho si ati a Lana-i chuan ni lo Derek chu tiang chu ni lawania ishe swalani ati a ma se Derek a thinrim chu azwal tel tela ru ta chu be tumin apanta a chu Lana-i chuan alo dang fata Derek hetiang hi chuan tilo sham te mithin chetak olsam taka mi tina thin tu in lo thi ka shiani in beng dai sham ta che ati a Derek chu thinrim hle ma se Lana yawang chuan ru ta chu a be talawa tun hi ka voi khat ngai dam na chele atop na an ngal bokang ati a chu thu chu soizo vele chuan thinrim taka room chur chungin atlan bo ta ni Lana-i chuan Derek chu chel du hle ma se apa an kho ho tu ni bok chuan alo danga a zui ngam talawani Derek a kalbo hnu po chuan ru ta chu ajil ru alanuam chuang lawa Lana-i le Derek chu an in ton le a hlau em a chu wangin Lana-i pa an kho ho tu hne na chuan Lana-i chu nupuya ni thuai dil turin akal ta ni ama ero chu Derek an kho a chu asan hnu chuan Lana-i chu alungai em a adam lo ta vak maya van duai thlak takin an kho adam doilam thiam te po in an enkol dam theilawa an beidong zel maya ma se Lana-i pa chu thu an rona Lana-i ti dam thei tu tur nim dam doilam thiam me soni a oma ama churam hmai piril taka cheng ni in a chen na mun thleng tur chuan la tam tak pal tlang angai don ani ti in an shila chu thu chu ru tan alo shia chuan Lana-i ti dam thei tu tur me soni chu jong turin a in peta a sakor chunga chuangin akal chuak ta ni Lana-i ti khuwa chu asan hnu khan Derek chuan khuwa tanga hlavak loram hnuai chu apana chulai hmuna chuan a cheng ta ni tlai kha churam hnuaya ei tur azon mek lain abul loka khur chunga tang chuan chanpui na nge na au thom a sheta a en turin avakal hnaya
azuk bi chuan ruta ni ti ashita a in hera kalsan mai atum lai chuan ruta chuan alo auzuya dereka chanpuina chu angen ta chul maya dereka chu a handing data engwangin nge ka chan chu angchi min ti nat edu viawani lom ni ati a ruta chuan ma se tu na hian Lana-i adam lo mek ani atili a chu chuan dereka beng aver ta hle a engtin moi soi Lana-i dam lovamo chu wang chu ni don chu eitur da na ina po akal ngai mi alo ni alo ti a ruta chuan o andi kalom adam lo na salutuka nim dam doilam thiam me soni kan jong mu theilawani chuan Lana-i din mun chu a thalo khopang ma se nang ma chawa me soni chu izong ani chuan I hmel lan dan hlom taka wang khan Israelin alokal du hau lawang le chu wangin min chan chua mai angai ani atita a chu sha chuan dereka chu atang zel du tabik lawa ruta chu apot chuaka me soni jong tur chuan ankal dun ta ni chulai munan patlen chuan pitar pakhat mel chia le bal tak mai chaw takalo mu chu anwa mu a ruta chuan akal pel maya ma se dereka ero chuan dimte in akai thawa I tha em kapi ti in pitar chu azota pitar chuan kalom lu tuke ka tha lom alo ti a dereka chuan ma se ke te hi avung ani hi pimei soni jong turin kan kalme ka kan ruala local ve idu em ti in pitar ne na chuan azota pitar chuan me soni jong tura kal in du amo ati a dereka chuan o du e ama chui shiami alo ti fata pitar chuan in zon mek me soni chu kani lom alo ti a chu thu chun sha chuan dereka le ruta chu anlom ta hle maya Lana-i dam lo thu le adin munte chu lungai takin pitar ne na chuan an soita ni an thu soya ngai thlak nu chuan me soni chuan ipte pakhat ala chuaka achunga chuan Lana-i dinam thei tu tur magic dam doya thu asoya ma che ake chu anata wangin Lana-i ti khwa chu ama chuan a thleng zo don si lawa chanpui tu ama mo don ani chu sha chuan dereka chu me soni patur chuan alo in pe fata me soni chu apuak nu in Lana-i nen lampan chuan ankal ta ni ama ero chu thui po anlakal ma in ni chu alo chuak tan ta a dereka chuan korba hathau ma se a khulo china vunte chu ni sa chuan a em kang tan ta a dereka chuan na ati em a ma se chel takin atwar zela pimei soni chu Lana-i nen thlen pui nge atum ru hle ani an kholam panan kalmek lai chuan ruta chuan pimei soni ipte chu amit mei ru renga remchang a mu vele ruk sak atumani ama ero chu dereka na thil tum chu a hria angti a hlau hle a pimei soni ipte chu a chu sakani chuan dereka chuan a soi sa shep du don ti a hria a chu wangin adu ang chuan ati mai ngam bik lawani kholam panan kal zelai chuan suam mang ruwa chu an mani be turin an lo chuak thut maya dereka te pathum chu an hwal ta thap maya suam mang ruwa chu tam hle ma se ol samte a anne thei dereka chuan a ringa ruta ve thung chuan chu hun chu rem chang alo ti hle thunga dereka ne na chuan pimei soni chu alo wakal pui mai chu thil thaber ni a asia thu soin suam mang te chu ama alo be mai turin a shilta a dereka chuan alo rem ti ve maya ole a thalom heta hian min kalsan ula pimei soni hi veng him tlatang che ati a chu thu chu asoi zo rualin suam mang te be tur chuan atlan ta ngala dereka kalson vele chuan ruta chuan me soni ipte chu alak saka nang hi boy ni thlen tu mai ni hi heta hian nang ma veng tura ka reng chuan hun ka khoral mai zo kang ati a pimei soni chuan shilhai takin ruta chu a ena nang hi engthil ngei ti tak mai le ati a ruta chuan tuna chuan ipte hi ka nei to boka heta hian nang chu ka kalsan mai chen yang chu ati a atlan ta ngala dereka nama chawa chuam mangte a be lai chuan in thiam lo na nei mi alovin a ho san ta dai mai ani khuwa thlen rualin ruta chuan Lana-i te in lam chu apan ngala Lana-i pa in alo mu chuan alom em a kalomi o rut ka fanu hi adam that vele in nei na tur ka bua sai ngalang alo ti a chu thu chu sha chuan ruta chu ahlim em a kalomi o kapu kavan lom tak em ati mola ma se ipte a han hon chuan a be che lo lutukin a chunga chuan rul alo reng maya
ruta chu a hrilh hain a hlau hle a chhuatah chuan tlu in a thi dang zui ta ani chumi lai tak chuan pimei soni chu Lana-i pindanah chuan alo pen lut ve meka Lana-i bulah chuan thu in a magic damdawi chu a intir ta a reilo te a chuan Lana-i chu alo hara zoi muangin a thu chuaka mei soni chu anun na chan him sak tua ngain lom thu a shila pimei soni chuan hiti hian alo shil ve thunga lom thui shil tur chu ama zok soni ama awang liaw liawin helai mun hi him takin kalo thleng thei ani ati a ti chuan pimei soni chuan dereka hne na Lana-i chu a hruai ta a dereka hne na chuan Lana-i chuan lom thu a soya dereka chuan ka hne na hian lom thu i soya ngai lovilana hrisel takle chak tak om reng turin ka du che ni alo ti a Lana-i hmel chu engam lovin a hmai chu a hup thlat maya chu Lana-i chuan makati hle a engwangin nge min endumi alo derek ati a dereka chuan lelam hoi chungin heti hian a soita a poi ka tilu tuklana ma se hetiang hmel chetak nen hi chuan ka engam ngang lo che ni ati a Lana-i chuan dereka chu avapan hnaya derek mi ti angin email chu a thalawani mai theye ma se iriru hi athiang hlimin amoi tak zeta chin chu kadu em ani kadu chelom derek ati tamol mol maya dereka chuan makati hle a Lana ma se tu man min pom thei ngai lawang chu I hlau ve lovem ni ati a Lana-i chuan dilove derek chung thil chu ka hlau hleinem ibula ka om phot chuan thil engkim chu ka pom vek mayang alo tele a Lana-i tu soi chuan a pa chu ati lungai hle a Lana engthil nge iti tak mai le alo ti a Lana-i chuan kapa min sha thiam tum sham te ti in alo ngen vata Lana-i pa chu a han ngoi wangwanga heti hian a soita a kalomi o derek ka fanu min chan him saka wang hian I chunga hian kalom tak zetani ka fanu hi thatakin en kolang che ati a apa inanin mangai na apom ti an sha chuan Lana-i le dereka chu an lom em a lim takin anin ko a ma se an lim hun chung chu a reilo hle a dereka chu na tuarin a che chula atlu ta ngala thil om dan chu hetiang hi alo ni a ru takha alo har chuaka a ruam manna hlotling lo ti a sha chuan a thinjim em a dereka chu a hnung lama tangin alo vitani Lana-i chuan dereka taksa vo tak chu dim te in a han ko a chapta zoi maya derek khongai takin thisu o kabula hian omang che ati a dereka chu theile theilovin alo chung chuaka Lana chaplo ti katong che hi kain chir lovin ka hlim tak zetani nang hi katan I hlu em a ke angram samel chetak min pom do wang hian kalom tak zetani ati a chu thu chu soi zo vele chuan a ching zui ngala thok le khata thil eng takin dereka chu a hwal vela ani na dik tak lalfa pa hmeltha taka alo chang le ta ni Lana-i le apa chuan thil om zia chu makanti in an she thiam lo hle a an makti na ti zwal turin pimei soni po chu feiji alo ni jok reng maya mi te ne na chuan thil om zia chu a shilfia ta a dereka chu lalfa pa ani a ma se anung chang moi lo taka wangin ram sa hmel che taka a chan tir ta ani dereka chuan ama hmangai em tu a hmel che tak po poisa lo tu aton huna ani na pa ngai chu anei le thei don ani chuan Lana-i chu dereka an che don hli sak tu chu ani ta a an pani chuan an chunga thil thleng chu makan ti in an hlim dun em a ruda ero chu aswal em awangin ram hwai hmel che taka mei choni chuan a chan tir ve ta thunga adam chung hun chu zak taka hmangin abi ru reng to don ani chumi nu chuan dereka li Lana-i chu an in nei ta a an dam chungin hlim takin an om dun ta zel ani